Han ti chhin teh naute an lawn dawn chin teh rah khat tal te lawh theih takin aw a laiah hian aw tah khan umm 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 chapal phelh la. Vawiin hi January sanghnih leh 26 January ni ang zang kha January ni thum maw aw hei Reuben-a leh naute nen kan in hmun ah in hmun han tih luai tham pawh a ni chuang lo kan huan ram ti zawk teh ang Salem veng ih theihai mual an tih veng hnuaiah khan ti tak te hi kan nei ve a chu chu kan tlawh khat deuh a va kal ve ang u va sam fai ve hrim hrim ang kan tia hei Reuben-a nen naute nen kan kal a nu hi nuam lutuk lo a lo kal peih ta lo va chhan chhani leh mami khawhai lamah an la awm a heng unau thil te an va ei ve a ni hi ramah helai hmun hma hi. A nuam ve reuh khawp mai hei kuhva rah lah chu tam ve phian mai a amaherawhchu chu zawng zawng hi chu keimahni area chin ami chu a ni chiah lo a amaherawhchu hmuh a nuam ve khawp mai hnim hring te tiang a Aizawl khawpui chhung motor tawt leh ri lui lui kar a ni len ai chuan heti han ni len ve han hun han khawh ral te hi. A nuam dangdai ve khawp mai. Ka khuih te hi pakhat ka hai chhuak a umm hei in hmun sam ve rawh kan tia khan naute pawh bei nasa khawp mai. I chau tawh em? Chau lo e. Khawi maw lo hawi te thlan a tla em? Tla lo, ni sal tuk a. Kuvarah in nei tam hle mai a. Eng emaw ni rim deuh a nam. Maw? Ka kut hi a rim chhia. Umm in sat ang e aw. Ka sat rim chhia. Khur la khuih thei pakhat ka hai chhuak. La khuih thei pakhat ka hai chhuak a. Kawi maw? Hei hetah hian. E va te ve. Hei. Keu te a hmuh theih lo. Hei. Hmu chhuak te hle mai a. Aw a te te bawk a ka hmuh chhuah theih chuan ka sam tha tihna a ni mai lo. Ni mai ni mai. Nupui tlak. Aw nupui tlak a ni hei. Hnathawk mi Diki khawvel ang kha tawh hnathawk mi. Diki hi a entawn a hnathawh te chak a tawh. Umm a zei hawi dawn khawp mai. Hma i hlen dawn tawh em? Enge hma? I hlen dawn tawh em? A hlen tep ang. Enge hma hlen chu nih le? I sam zo tawh em tih ah. Umm a taima tur tur khawp mai hei. A peih reng em chu kan hre hlei lo a. Ni sa em mai a. I chau tawh ami? La khuih thei pakhat ka hai chhuak peih. Umm. Heta mi rawn hai fai rawh khai aw kha kha. Nitin ah. Heta. Pathian zarah khua rei ah in te kan sak theih chuan khang la khuih thei te kha ila i fa te ho te ila lawh tir anga tiraw. I chem lek kha i zei vak lo va ang ve. A rit lutuk a. Umm a nuam ve reng mai hei ti hian hetah kuriu ben a nau hnathawk a lo thlir a zawr deuh tawh nge ni hei hi. A khawthlang lo vah a naute chu chhak lam atanga sam tan a maw. Khawi la khuih thei pawhin nga nih kha. Pali nih chuan pakhata pathum zel te lo rah ta se. Aw zat nge ni dawn. Pakhata pathum a rah chuan pali nia. Pathum vawi maw. 20 vel. Aw ei van hlawk dawn. Hlawk dawn tuk. An kuhva rah lah chu tha sia a. Hetai ei tur ten keng a. Kan thang rei dawn loh nen ei tur ten lei phei hei thiang. Umm zuah mai mai lah te khan a la chawr leh theih tak hi tichuan hei cover ah te pawh hi kan lo ve thei hlei lo a tihian a lo thei ta a nih mai hrih loh te phei chuan tih ngaihna a awm chuang nang. Hei a rah ve thap a nia aw hei mahse lo thei a mawi eng nge bawih han try ve reng sin teh a rah hnih thum tal te maw han ti chhin han ti chhin teh naute an lawn dawn chin teh rah khat tal te lawh theih takin aw a laiah hian aw tah khan umm chapal phelh la e then kan va hau tak dawn vele khawi maw chabet kha lawkin hei a e hei le lawn rawh le nih le kan kuvar ah kung a ngawr awi lawn hmain a lawn chin tur san dan hi kan ti lawk chin ang hei hi kan chhungkaw zinga thing thei deuh ber a nia. A sang ve reng mai a cover a awmna tak chu khi daih khi nia ngaw ru kan zoom lawk ang aw a rah a awm reng em a rah chu awm chiang a nia aw khi khi nia le try rawh le umm ai lawn thei ang tunlai thang tar chu chapal phelh rawh aw mawza nih khan a thap zawk alawm. Ti rawh chawlh thlu lawng lawn rawh i lawn thei dawn tlat i tih zia atangin i u ain thei zawkin ka hria aw le tang rawh tikhan an lo awi i kut i kut ti chho la ti leh rawh vawi khat i thei tawi lutuk a ti leh rawh ti leh rawh vawi khat chiah nakin a u mami te hian chhungkua kan kal leh hunah khawi chen nge an lawn ve theih kan tih leh aw tikhan step chho leh la maw. Aw tang tikhan i kut sawn chho rawh en te i lawh tur khi a la sang i lawn tur a la tui e tlangval ah kha rawn lawn ve chhin se la vawikhat chu aw ti zawng khan sap aw tikhan an ti thin tho ti rawh le aw tikhan ti chin rawh ai ka thei lo ti leh te tun ang chi khan tian an ban chho lo eng lo khatiang kha lawn da aw a sawt lo na mahse lawn aw lo maw aw tikhan ti leh chin teh mi thei ang chu thei ve hram tum zel tur eng nge maw kan nih eng nge mi pawn an theih chuan come on ka chi aw va bawp va bawp va khawkherh rawh tikhan va khawkherh la va khawkherh la. Aw tikhan lehlam khawkherh leh rawh khawkherh leh rawh tikhan aw lawn rawh le ti tawh lo mai rawh nula in la ni leh nghal a chhungkaw dinna zel kal tur te hi ti chhe reu reu ang e ka chau der mai a a va hahthlak aw kha ei tur a awm nih leh ei phawt mai rawh le heta mi khi taima fal deuh a kawr te maw a thuk lo tur a lei lei tha khur a nih kha. Hei lei tha ka tiang chi tiang thil an lo eng lo na tur maw. Min lo comment ve rawh le. Le tuna oh ra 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 kua vel. Oh. Oh. Aw aw nia min deuh awii a hmin deuh chauh khi lo ang aw bawih aw a hmin deuh chauh khi lo ang aw a hel khi chu la ui awm alawm ale awle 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 i thei tawh e khitah khian a awm a Hei te zawng hi a lawn theih. Ka lawn dan pasi zawk kha lawn chin rawh. Aw. Khitah khian a chho. Thingkung lawn hi tak tak a van har em tiang cover a kung vek sang a ni aw. Lawnna tur pakhat dang chu awm ang. Aw le tah. Kei chu vawi hnih vel ka lawn ve a ni chu a rap ringawt. I bo nge aw. Umm thla la dawn nih chu. Hei a chau der mai. Ka chau der tak tak a ke ka rap pilh lo deuh pang ka ti sut na. Nuam khawp mai. Nuam ve reng. Nuam ve reng mai. Kal leh kan kal leh ang chhung kim in. Kal leh ang. A nuam lutuk heng tiang vel a maw picnic spot tih vel pui pui ai nia mahse chaw eina tur pawh a awm hleinem. A tha ngawt ang nia ale. Le tunah hei kan beidawnna ah khan khi a rah khi kan it ve a nia dik tak chuan a tam a nia rah khi aw. Naute en la. Khi khi tah khian hei a bawr thai ve hlawm a nia. A tha hlawm reuh lutuk. Hei a rah chu tha ngang hlawm mai a. Amaherawh chu lawh har kan ti em mai pawh a. Chu chu Reuben-a tunah hian a tih theih hram takin kan ti deuh. Aw chapal ka phelh la i nauten an it si a rah hnih khat tal han ti ve teh hei nau in beisei em em in beisei em em in a thlir che. I han lawh theih chuan rah khat khi sang khatin kan khul sak ang che. Aw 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 tang rawh tang tang. A thei tep a ni chu. Ka ti lo deuh khan tih dan a awm lo a ni. Khatia thasen nghal vak lam a ni lo. I va han zei lo tak. A zar rah tur a vang lutuk a. Nge rawh aw tih dan ka hria. Kan vei dawng a. Kan kuvarah kung ve hi helai hnai ho in an lo lo a nih pawn ui dan a awm lo. A lawn thei thei ta ni ringawt mai dawn a ang hle. Ka lawn lo mawi teng e ka lawn a hei ka thel nghal thlap. Hei thel sa rawn hawn. A lawm a ni. Hei hi zanga chu. Umm zanga a ni. A ei nghal te a thial sawm vek thei a nem lutuk. Zanga. Tihian an unauin ram kan va kal ve a, a ram pawh a ni chiah lo dai hnai tak tak a ni e. Chumi dawtah chuan hnathawh zawhah an inbual fai anga kan dine out ve thung mai thei a ni. Chabet kai lohna hmunah tun tlai chu chaw kan ei ve thung mai thei a. Christmas bawrah kan chhuahpui lova a chhan chu. Khi kan tlangval khi a sarah te ama tawkah buai ve em em a tin khua vawt lutuk a tin mi an tam lutuk hian keini chhung hi kan zam thin a a mi kha mi tam lutuk ah kan zak mi tam lutuk ah kan zak a thi kan duh lo mi an tam deuh hian mi tam deuh na ai chuan Chhungkua a awm hi nuam kan ti zawk thin a. Aw, nia mi an tei hul hul eng emaw mipui an tam viau hian keini fate in kim ki deuh tlat zel a, hei hi an rual pawl loh na emaw ni ka peih lo ve a mi tlem ah hian ti deuh tlat zel a chuvang chuan vawiin hi chuan mi an tlem tawhin kan ring a, a tul leh kawn chei te pawh kan la fanpui tha ve leh mai ang chu tih te kha ka rawn puang a ni chu vawiinah hian hei chabet kan kai teuh mai a chabet a lo tam riau mai a. Chabet then a hau tak dawn viau a ni. Enge sawi duh in nei. Chabet then hi ka ning dawn khawp mai. Maw? Chabet then hi ka ning dawn khawp mai. Chuan i awmna ram vel chu i tui em? Tui e, nuam ka ti. Hengtiang hi ka dream. Umm nakinah chuan nu leh pa kan lo tar tawh mai thei hei hi in unau a in rawn sak tur a ni dawn a ni aw keiin chu sakna pawisa kan nei zo lo va doctor i nih hunah tiraw ni dawn e aw tah chuan in te a la sa ve theih a la sak ve theih takin kan ti ni ber mai. Chawhma lamah huanah te chabet karah te an va kal a kan sawi ang khan tunah hian ih a mizo tawng takin mahni in lama chaw ei lovin ih mi ina chaw eiin kan chhuak vak dawn a a sap tawngin dine out an ti a mawni a mizo pa chuan chaw eina zawng a ni tawp mai a ni nau khawngaih awm lo chhuak la tichuan kawn chei te pawh kan en ve dawn a ni awm a vawiin hi January ni thum sanghnih leh sawmhnih pat sanghnih leh sawmhnih paruk aw a ni a mi kawn chei fan rem tawh lamah. Kawn chei te kan en ang a, sky walk ah te kan kal peih leh kan kal ang a, kan tum ber pakhat chu ih kan chaw kan ei chhuak dawn a ni eng nge chaw ei chhuak kha hmingin an sap tawngin an tih kha maw dine out leh chaw ei chhuah hi eng nge khawnge hang zawk ang. A hang zawk em dine out hi? Hang zawk maw? A Mizo tawng chuan mahni na chaw ei peih lovin tlai chaw eina kan zawng dawn an tihna a ni ber mai. Tichuan kawnchei Kumin chhung hian Masi bawr velah mipui an tam a kan kal ve peih lo a, a pen tawng tawh lamah kan kal dawn a, kawnchei te chu i fang chak hrim hrim em? Umm fang chak ve e. Umm a ni leh ni kum lama kawnchei kan fang chhun lamah kan fang tawh a i hria a, tun tumah hian kawnchei kan fang leh dawn a min rinhlelh na i nei em? Nei ve deuh tho tle. Min ringhlel suh kan fang tak tak tawh ang. Subscriber ten comment lamah Fanpui ngei ngei rawh an ti sia chuvang chuan tun tum chu kan fang tak tak tawh ang kawn chei loh kan fang lo ang kawn chei chauh kan fang dawn a ni. Phur tawh em? Phur tawh. Aw chuan Mami leh Chhanchhani hi khawhai lamah kum thar an hmang a kan sawi tawh a chuvang chuan kei leh Reubena leh naute leh a nu hi kan thawk chhuak dawn a ni. Nu ber hi room lamah Mi ina dawr a tlai chaw ei chhuak tur ni avangin a la inchei a, i rawn paw chhuak pheu turah ngai phawt mai ila tha awm e. Tichuan tun tum chu Aizawl kawn chei chhunah ni lovin zanah kan fang ve phawt ang, eng thil mah thleng dawn lo a ni vawiinah hian. Hmel viau mai khawimaw lo hawi lawk la paw pheu chu awm em? Awm lo maw? Khawimaw va glow ang reng ve a sin a. Enge kawn chei hi zanah hian kan fang tak tak dawn niin a hria. Enge sawi duin em ni kum lama in thil fan te ngaihtuah in? Fan tak tak tawh. I beisei. A ni kumah pawhin fang tho a chhun a ni mai a. Enge zaninah hian. An leh dine out leh chaw ei chhuah hi enge danglamna khawnge hang zawk? Dine out hle. A al zawk lo maw? Nu tan phei chuan he man hla tak tlai khat lo in mawi lo. Mahse hau tak alawm cheng a ni ta. Hei lo kum up tawh mai hei lai hei lai za em em zel mai hei kuva min siam a ka ei anga naute throw out go out hei nu pawh whitening khawp mai tichuan zanin a kan che vel hi in lo en dawn a ni. An keng vek a, a dang awm tawh lo maw? Aw hei tunah hian kan dine out dawn a, kan hmaah sawn a nu leh a pa te an tlan mek a, chopstick ah kan dine out dawn a, nuam dawn khawp mai hei vawiin chu Mami leh Chanchani kan thlim dawn a hei min zin san a khawhai lamah an tel loin kan dine out dawn a hei nuam viau turah ngai ang. Enge naute i sawi ve duh mai nei em? A vawt em? Ka nei lo, ka nei nguar lo. A nuam dawk em hei, chaw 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 ei an tum a mahse chaw a lo awm si lo a chopstick ah khan. Road Chaw lo kan ei dawn ni. Khi chung sawr thlapui. Chung chhawr thlapui hming chhal meuh a aw tan chuan chhawr thlapui lak pawh ka huam mai. Tunah hian hmanah sahuan hlui thin kha tiang thang kha an thleng dawn vel mek chauh a kan lo vlog chho zel ang. Road to chopstick. Lo bye bye ru. Nui bur nui bur bur mai tlai khat rawngbawl loh thahnem ngai umm ngai nuam ang lut ve hrim hrim. Sawta sawn kan phei dawn a nia kan zui zel hrim hrim ang e. Nau lo hawi la a nuam dawn he. Nuam dawn. Nu ber kha hmaia phum tlat a chu pha lo maw aw lawn rawh lawn rawh nalh ve reng mai bawi va thu lawk teh ka lo lak lawk ang che a mawi khawp mai an beisei nah chuan hei an chawl phei ta chu nia. Naute ngei lam dawn ei teuh rawh aw ei viau ang tawh a hei nu ber pawh nuam a ti tan viau niin a lang a tichuan mami leh chhan chhan hi awm ta lo hi enge ei kep dawn nge Kan ei ban kan ei ban pawh kan pek tir leh vek ang. Chan chhan i u te pahnih awm lo hi an thik thu che viau lo maw zan in hian. An nuam khawp mai tiraw. A vawt a hmun pawh i vawt khawp mai. Eng teh reng mai. Bye bye. Bye bye rao. Zirlai bu min rawn pe a ka chhiar dawn a ni heng taina ka han chhuah naupang in an ti mahse lehkha zir tur hlir a lo nia hei thla kan chhiar ang e leilung mawi leh thang ban sanga thil siam tin zeng te. Ui naute mawi leh tha tak chu a hming kha an chil ang che ven thiam huai chen a ui fing leh hman tlak tak chu a duh changin a hram thin a hram dan kha an chil ang che bauh bauh ti thin a hmaah ball mum han lum ila a man phen phen thiam huai chen. Menu an rawn dah a ziak dawn chin buh chiang a vawm lo ve buh chiar ka hmu lo tihian chopstick ah eitur tuihnai tak tak te tlai leh puar takin kan ei a chumi hnuah chuan skywalk lamah ka tei chhuah pui leh a khawvawt hnuaiah skywalk kan han pan ve leh ta a ni. Tlai hnih rawng ka bawl lo. Mahse tram a ni zan in chu. Hei tram hnem alu alu mi Puar taka thil an ei hnuah te hian. Skywalk kal an la ngen tlat mai zan dar kaw dawnah an la thawk chho vel a ni. Kumin chu kawn chei tak tak te an fang ve ta a hei chei loh fang lovin. Nau bye bye dawn e. A va bon chiah chiah ve. Thlalak an inchuan nufa in. Ti rul e ti rul e umm ka la a ni zel a ni tikhan. Umm ka rul e. Zana kawn chei vel sky walk kal vel chu nuam an lo ti khawp mai hei chhunah ngawt ai chuan an phur ve deuh lo. Hangi lunglen tlang sky walk awmna atang hian Aizawl khawpui a lo lang chiang ngang mai a. A hmuhnawm khawp mai. Kum hlui thlah zan hal mawi hal te kha heta tang hian lo han en ila ka ti rum rum a ni. A hmun kan thleng chho va, naute leh a nu an ral ti nghal em em a. Tin, Reuben-a hi ka beisei a pha lo bawk. A lawn ngam dawn emaw ka tia Skywalk hi ka rin ai a nel lo tawp mai a, hei pui a ni khua lo tlat, a lawn ngam dawn em? Kan en chhunzawm zel phawt dawn a ni. Nautei thui vak lo a kal phei ve de de a, mahse a let leh rang khawp mai. A kal thui ngam thlawt lo a ni ber mai. Saw Reuben-a tak chuan thla te pawh va la ve a, rin ai chuan tlangval ta chu kal thui ngam deuh a. Amaherawh chu hei a hmawr a thleng ngam dawn em? Ka hre chiah lo va, hei hmawr tak hi chu a thleng ngam ta lo nin ka hria. Reuben-a Beisei a pha lo va, a hmawr a thleng tha thum ngam lo va. Naute leh a nu erawh an zam chhe der a, helai hi an thlen thui ber a ni duh hmel khawp mai. Engpawh ni sela, kan thleng chho ve hrim hrim hi a lawmawm a ni. Tichuan ka hun a lo thleng a, kei chu huaisen takin pa huaisen tih takah ka phei mai a, helmet nen maw? Eng emaw palh thut pawh awm se luruk venna maw kha ka pawimawh em em a ni. Tichuan ka lam phei vel a, aah chhun chu ni se ka lu hai ve tho ang emaw chu ka ti. A chhan chu a sang khawp mai san chu. Amaherawh chu patling kum sawmli panga ral kai tawh tan chuan hlau a han khurna viau tur chu niin ka hre lo va. Tin, a hmanrua hi a rinawm a, an siam tha tawk a ni tih hi Han en mai pawh hian a chiang em em a, chuvang chuan ka hlau lutuk lem lo. Kan chhungkaw zingah ka thleng thui ber niin ka hria tun dinhmunah rih chuan. Heta ka rilru a lo awm ta chu nu ber hi a a dawih zep lutuk leh hei chen kan chho va a kal ve ngam lo hi kaih phei ka duh ta tlat mai ka ti luih dawn chin a, ka rilru a lo lang tlat mai a. A lo hreh lutuk ringawt aw ti hian a pheikhawk ka phelh sak a, a duh a ṭe tuar tuar a ngatinge in intih lui mai inti mai thei a ih sound hi helai velah hian music an play avangin copyright hi a awm duh em mai a chuvang chuan original sound hi ka mute a tichuan mi karah pawh aa zah pawh dawn hlei thei lovin kan inkai a, a ti ngam mai dawn emaw ka ti a ti hian phur tak angin aw le nih leh a ti a, mi zui chho va. Darthlalang kan thleng phei tur hi tang leh ta tlat mai a, ka tlu nghe nghe a, mawza nen chauh ka awm si a, nal ropui si a, kan han inthlem ngial a, a hlauhawm loh dan te, a him tawk dan te engkim ka hrilh a. An ti ve dawn thin a, a pen dawn thin a, a ngam hlawl lo a ni. Aaa a hmunah pawh chuan min lo nuih nasa lawm lutuk a hei ngum lang kung in a tang a ka beidawng a ni. Ka hnung zui turin skywalk ah hian ka nupui ka hruai kal zo lo a ni. Thil dangah chuan min zui zo va, ka fak viau thin a. Skywalk kal tur erawh chuan a pasal hnung a zui zo lo tih kha zanin ah hian ka puang duh a. Engpawh ni se, mi zui ngam lohna kawng erawh hi chu ka dem vak lo va, hmeichhe tan chuan A hlauhawm ve bawk em a ni tih kha ka thukharna ni leh phawt mai teh se. Zan dar sawm rik dawn tep ah khawvawt hnuaiah skywalk atang chuan skywalk zawh chhuak ngam leh zawh chhuak ngam lo te pen khat pawh pen lut ngam mang lo te nen umm kan haw ho leh ta a, kan hlim tlang viau a chhungkua a nuam pawh kan ti a, hei nu ber pawh Chhe lo sut sut khawp mai. Christmas pen tawng tawh lamah nautei hairben a khim sak a, de sup sup mai ni. Kan sawi angin kan haw lam hi Bawngkawn, Ramhlun, Chanmari leh Zarkawt phei te pawh kan tlan tlang a, kawnchei in rawn sawi fo angin ka fanpui ve ngei a, amaherawh chu ka fanpui chhan ber pakhat nautei a vawt a ti lutuk a, Khawiah mah din a peih tawh si lo a, chuvang chuan thla pawh kan la tawh lo, kan tlan tlang puat a ni ber mai. Tichuan kumin chu chhunah ni lovin zanah kawn chei ka fanpui ve ta tih kha ka rawn tarlang nawn leh duh hrim hrim a ni. Awle, kum 2026 hi kan subscribers a awm tak leh viewer te tan kum duhawm malsawmna in dawn kum lo ni sela kan duh hle mai. Kum thar chibai kan chhungkua in kan buk vek cheu a, Pathian khawngaihna zarah kan dam anga video hlimawm tak tak nen lo kir zel kan tum dawn nia. Kum 2026 atana kan video hmasa ber chu ti hian kan duh tawk phawt anga kan channel lamah min lo ngai chang zel dawn nia. Inzavaiin duhsakna sang ber kan hlan nawn leh a che u.